driver interview ziak tu RC ram zing dar nga le achan ve am ka mobile phone Nokia 1100 nge mai chu aron zai chiao ve trăng maya kamit meng phak zet chu kan noi chota tunang zing tu nge mo min lo phone ve te hlol chu le apoi mo via vaniang tirilu nuwa chungin kan hello ve ta rama ma se karin lo deuh main ka thian pa pakhat ama la chu milar ni ve ngat le ngala nia o RC motor khalto driver mamo ka riasin ba phone vat ro na ka mamo khai ti sia chanchin bua ka mu fu hlawa ala ma bok nen tu man la dil mi alowang an number ka lo soinga lo chin chiar o aron ti zunga ti chuan phone number te min pek nu chuan kanin biak na po chu ati top zui ve ta ngal mai boka kanin ngai tu awanga ka phone ang nge phone lovang adik chuan ka hre ve ani na zong tu ni lova nai na zon jok ni du ve thin ma na kalaya ma se din munina zir mol ri silo athu rima thu tak po ni le pek don em moni le ani pui kha afiam thu sang ve riau maya thu tak po ni le ngut lawang ma se ka mamo zia ka hil na sa ve bok sia fiam thu nan em chuna ron mang bik long chu mo kan ti le deuh no a ani reng la taka ama thiam lo ma sakha ani mia walom April Fool a che dan reng mai kha kala pom dam lo ka thian dang te ho walo phone kwala ni jana RC te na karia ka zinga kan tho chu hei alo in ok hlum ringota alo in khai zuar mai te lo tikwal vel chu ni in mi then khat phe chu an lo trap a then lo tal buai man via wani ome khatiang mi kha ani ve mia wa wangin athu soi ko ingam ngal mai lo po kha kadem om na om thran lo ma se mamo na sang zing daru le achan ve alo ri a benge se rundung antia lom le ti pain phone number min pek chu kan dial ta nge a auria tranga nu palam to thopang o ti hriat the deuh mai hian lo pick up a oh hello oh hello soi mai tu hello chuan kan ngoi deuh hleka tu nge o hello kapi chanchin bua driver du tu te kha in niem o ni e ivan lo phone ma ve nia kapi englo driver tur chu in mu to em in mu lo chuan ron dil ka dua la mu lo ve ala ma de boka tu ma point an la ron belo ama saberi ni e tun laya kan thalai te hi jing thuan hriat to lo te reng nen nang chu hei iron phone ma riau mai jing e tho ma viau thin ani mo kan mi du zong tak po ini ang jing tho ma hi chu an tai matlang puyania aron ti deuh lo ama ke jing danga dariat ma a tho ngai hle lo chuan ni e kapi indu zong kan i hlau chuan alom om ngotang kan ti thlave ngota ole ani chuan dar ko nulama local phot mai ta che email te pokan lo mu ve rim phota nge aron ti ta a ti chuan an address te chu chiang takin min thrila kanin biak na chu kan ti top ta ani kadil ru te chuan kapi te reuh chu a fel mel siam mange katiril ru na wa zingdar kuwa arik chuan city bus ka chuang wang to rei vak lo ka thut nu chuan ka chuan a bus po chu vu hlura atlan chuak chop chil ve ngal mai bok chu bus atlan pa chuan driver in a control dan te chu karil ru in alo zira agiara thlak dan te le a clutch a control dan te chu ka chuan pui midang te hriat si lo chuan a ru kin ka lo practice ve ngata ti chuan ka kala tur chu kan hnai tula ka konfi lo tul le ngal enge mon le kumchan ve chuang lai motor ka lo zui ve to ani lom ni tlangwal zama ta che le ti in karil ru chuan kain fui pa mol boka kamithla a chuan a chang tunu in na tho tur enge motal zong la na tho enga motal in ei huna run mun len dun zai chu kan rel chau don nia ati no nap lai te chu mithla arun lang wai le ngal mi pa ka ni angai ani ka in ti pachana ngai na tho ka nei vat angai bok heti maya zam tur ka ni hleinem ti in kain fuya tlangwal hretran tle rol hrisel thazarwal le kalani bok nen
kalal mate khwar hi torzo har thei emai lower zar kot ka thlenga ka ngai tuan ata chu har chuakin ka chuana ba sa ta chu ka tum thla chaka kapilani mai thei turina an address a soina lai nia ka rin na lam stepa chuan ka kal thlata nok nuka enge khan ming kha o eng international nge kha kaipte chu ka zen nau nawa paper thema an address ka jena chu kan chiar le a ka han writing te la chu man mo ta ka zia kan ewang po ani hau chuang lo an che em mai le nga la aziak tu berpon ka chiar le theilo wa cha chu ani kema ku ziak nge mai chu ka sipel chop nu nu a international chu ani lo top hi a ka thuak ve tak hi chu kabul lo ka patling dor te nga ador kon lo phiat fai mek chu ka zot chianga ani chuan zaidam le nun nem ngil nei ti hriat tak hian ke kong bo lek lek chumin hril fia ka ba han lom em chu stepa chuan thui vak lo ka chuk le nu chuan kong pui ka zuk po a dinglama inherin thui vak lo ka kala kong bul mai thanglama chuan ka kalduna mun minglo interview mai chu ka juk muta ngala reru hadam takin ka thota huai done mo ka ti lain atte ulo lutuk ringot mai ka khu baron saitana zamna na men lo ka pian tira tranga kala hriat ngai reng lo kanei ti po ka hriat ngai reng lo nun doi zep chu keima chuan lo lut nga zung maya ni lo keima atrang chuan lo chuak ani zok ma ome reife an kom chaka confused taka ka din nu chuan engele thi le thi mi pa indi ki ka meto lo mole ti in ka thil du omna mun lampan chuan ka chuk thlata chak mai le nu pakhat kanurwal se tur in chung alo om hne na chuan ka kal chan te chu ka han soya ani chuan ani mo zinga lo phone tu khamoi ni hei kan lo ngak char che alom midang pon lo kal nual to a ma se nang ma kan lo ngak deuh che a kan lo hotir le ze la sin lo thuro halo ti sok soka ka thlen do na ka hupur te reng nen ka ha dam deuh ta huai mai a mele tong kama tang chuan nu fel takani ti chu tu han hai ro la ni lo atupa emo kani kain ti hi ala sin mole ani la chuan tupa duat takin min lo duat le ngal bok nen hei hi room turania iria chilte po ngai hial mai the ipu hi ser chi pa hroi zeu te ngai mai theya abak chu dor thil vel han sem kwal te po ani mai email le itong kam te po afel faya ke zong ka du zong takini mai halo ti thuaya ka room tur te chu min en kwal tir vel ani chu mole anom mel phian le ngal ka pi te kha abula chuan thla hi amuang ngal siai theinia mole ipu turin biak ve che po aduange tikhan lo nga ro kan ko lo ka nge ti in re lo te min kal san zoka kariru chuan heta hian kariak to don thin chu ani om sia kamun na ka son hian zanni khat vel tal hi chu kamu hil mai theilo thin sia zana ka khu har thei ngotang achang tu nu la rim thei om si lo ti in kalo in ngai tu areu mana kalung po leng lok le mai kalung leng ka mitue parol man trap tia chuan kapulani mai tur chu an ruma tang chuan aron chuaka apalian ro puile ngal min chuk mel ron maya thinlung po amutlang vek thei mai lo mo ti tur khoba mit mengro rum le pa rak maya min han mel chu kazam chelo chawani sual puan tur nei nai lang chuan min dop me lo se ama khan ka thup thei teu lo a enga ma main kan puang fai vek duang chu mole a mela tang reng chuan pati mai lo ti a riat lo om ni mia si lo vena za om khup mai le ngala officer te ho pu ni om tak hi ani fidruk khuma du to ka mu virtual pap thei ke hi chu palian buang theng thung in min han chuk mel run mai chule ainga ma a kapu katlom ti mai kha sin kanap ni tutia soi mai tur khelova ka thut ngoi ran nu chuan ama jok chuan kanin lak fel ma in kan han intes ve reng don em niang I motor khoi dan vel te po han rema save photila mole aron ti ta a ti chuan le pona kan han chuaka anin kota maruti van la tha thatak mai loading wang chu kan thlek wanga motor chabi chu min han pe a dai na lo bo hu dewa wang chuan kan su fai ve deuh nel nuala a khu chuan a chu kan khoi deuh zau alo la vot thlar mai
Hei, với na in la tinung mi alo ani mo kan ti vela. Anu chuan. La tinung na. Eng tin ngei hria ta. Motor chin changi hriat mel hle mai min lo ti man mo. Karil ruwa ka konfi lo ziala chu a heder mai si lo. Motor reng chu atlan chu ma hian minute khatal hian tinung ma saila a thabi gania kan ti zom ngal deuh zata. Motor ka ti lum nu chuan an pa ber chu aron thulu ta. Driving test nei tur chuan kan thudun taran mai le. Anin ko ta tronga kong pui po tur chuan kong chho toi te fit somvel chau tur hi tlan chu ma sakangaya. Ke carburetor mang motor tong lampang to khal ve thei soi tan chuan motor thar injector mang anti ang chi nge mai chu adana lo dang deuh nge moni. Avoi khana chuan katlan chuak theilo ngal pang maya. Ka bek deuh ruta. Anin ko ta trang chuan kan be thale. Kong chho chan ve la chuna clutch ka control dik lo wang chuna suduta. Athita muk mai. A clutch a sang lu tukani hi mole ti pa chuan ka bek let le a. Abula trang bok chuan kan ti thale a. Chu ta po kala lo cham. Anei tu pa chuan min mel deuh run to. Ka zun te lam lama chuak to. Enga tinge a zo lo tlat le. Kapu kan ti thale lo kange o. A engine hi ala dai lu tuk wang po ani mai thei ti in chuan lam tur zongin ka trong ba deuh naka. Asira min lo en thap tu te zinga mi an na thok tu te ni om tak. Klerol pathum pali vel chuan min lo hlau thon pui tak chungin. Kan lo nor puyang che o ti pa chuan motor nor tur chuan an ding farhloma. Ka va han lom mai em. Poisa chu han nei deulang chuan chatuan sweet tal chu ka le sakang mole. Ma se ka holena tur bus fare dai chia ka nei to. Julai kong chho toi te po chu katlan chuak theilo wa mo. Ka thei turani. Tlem kan meng room dewa. Accelerator karana ke po chu ama ai khong jok chuan kan trang deuh pa na. Boruak hi blut ko pa chuan ril ru in. Olal pa milonor pui ve ram te katimol mol to. Chuta le motor chu kan start le a. Gear number 1 a. Accelerator chu a full in kan rap tlum pop maya. A clutch ro chu ka thlo chua lob lo nan ka half clutch ve nge. Rivung chung chuan malam ka pan le ta a. Anei tu pa chu lo in vuan bet deuh tru. Ka van lainat mai em. Ma se ka pu min threthiam ram la. Voi khat chance min pele ram te. Katlan chuak thei nge yang. Eng tin emo chulai kong chan ve ai thui chu katlan thleng ve rama. Kan chuak trep tia chuan a clutch ka control dik lo wang bok chuna sudota athile ta muk mai. Oi lalpa nung zonga kir le ka du to lo. Please. Motor chu nung lama abek le ngal ruta. A brake ka rap tlum pok. Kan putu in motor chunga chuan kan budun lo pa. Min mel nur na sa to mai. An naw te ni om tak chuan lo tlan vata. Kan lo nor puyang che ti pa chuan an han 1 2 3 dapa. Biang puar pop le tho cham lek. Mai sen trona an ron nor ka ba mu chuan arang lutukin motor chu ka start le. Tlan chua ram tum chuan thei top tak meu kan chuat lang to tak zetani. Ka tang lutuk chu asita chuan ka thu soi vek to. Anei tu pa po chu lo tang ve hle ni turani. Ka va mel zau chu a ke pha hi lo her kom ve ngat mai hi lo ni a. Ava han tiro pui mai em. Atopa chuan motor engine le tlero rual ho tharum nen eng tin emo kong pui chu kan chok mui ve room thei ta rama. Aro pui sin thian te u. Ka lom zia mai chu ka ha le lui lo chawani. Kong zol chin kan thlen nu chuan tluang takin ka tlan ve ta zela. Saron veng le electric veng kong pui then khat chu kan han hrut dun thuaka. Kapu nen chuan titi phung leng pa ngai eng emo te po chu kan vor dun le thei tan ta. Re vak lo nuwa chuan le ho chho to ang le atia. Tlan tluang lai kan ni bok nen kong chho te po chu har sana nei mi lo chuan kan pal tlang chho ve ta zel mai. Ma se mo ngai te. Thui lu tuk po kan la tlan lovasin. Sala. Kong chowa motor le traffic jam hi ka huwa ni. Kan malama chuan chho zongin motor an lo in tlar pat mai le. Lo thei lova dinangai le ta. Adin thleng chuan buena nei mi lo chuan ka ding dik khlap.
traffic police chuan ke ni tlar chu tlan tura min non hui nu chuan ka ma motor ding te chu nal le moi lu tuk tak main an ri ham hama chho zong chuan an tol chuak chhota zal hlomani chu ti chuan le ka hun a ron thleng ve ta khap khat vel chu malama ka tol chho ve a ma se ari buka a thile tam muk mai traffic police pa ti thin rim hlau tak chung chuan ka start le awata ka thei top chu ka chhual e ngal ma se mo ngai te malama ni lo nung zong in fit khat don lai mai kan tol nung ta jok si kan nung chia motor ding chuan hon aron met ri rak chik tuara ka bahan phuchiang te khar em a break karap tlum popa nung lam kan le hoi chu kan lo chu tau fu lo chau hi alo ni traffic police pa la chuan malam panatlan turin affiliate hamri tuar chung chuan min lo hui lo to boxi kapu i thiam lovani ke pon malam panatlan chu thuai chu ka du lutuk ma se ka thei lovani hi ke ma ringot chuan he motor hi ka khal chengam to lo anunga motor ding nai to lutuk tlat ka tau fu vai chuan poisa choi tur te chu soilo ka hole na tur bus fare che ka nei to si ka tra te lam lama chuak vek to ma se trap man ka ni lo min nor pui tu tle rol ho tal khala om nai se o ma se chu la chu du thu sam tham ral mai turani si in nor pui tir tur midang te an om yelo mo te in pon lam chu kan dak chuak nia la vai changkot kalai bak ngam tlak han ko mai tur ka munai mai bok silo kamang angani kamang ang tak zet eng wangin nge he khovela hian kalo pian chu ave ngot le hui ha jinga driver na dil tura min non si mor mu tu ka thian pa chu ka ngai tua chuaka min du sak wang ni ma se ka hot lur to ke ai motor khal thiam a thiam pa ngai tak min han khal chok lok thei tur te hi an om mial lo mo ti in kan en kuala ma se ka bul nai ka ko phak china motor khal thiam ka mu ho chu an ma ni motor khal lai an thu far mai boxi karumani karum kathin lung churil hi riawa vi ang mai na nangoi ngoya min nem tu tur re ngan om mai boxi lo maya thlan tui fi maron luang bata nilo aluang zoi to zo kati sa chunga ka ton zaw man tlom hak po chu ka thlan tui chuna bual hu vek to karumol chu phor chuakin ka mai thlan film luang dep chu kan hui papa kabula tru ho tu pala chon min mel khui to dam doi te hi iti thina ni lo mo min la tinul le ngal awa han na mai em ma se lung oi lo wala theidin huna ka ding mol silo kapu tingai lo dam doi ka tingai lo dot soi te hi ilo ching re lo mo o lalpa le dot a swal tin re nga an hek che a ring fa te swala wanga an khen be che kha alo wa han don te reng em kanarvas na sato te reng nen ti bel cha ka mamo to lo tak zeta sin mole ma se thiam thu soi thei ka ni mol silo ke ma wanga nung lama motor ding tlar thapu te chuan an hon anon met tuar to mai si ka huai sen na zong som khom chuan kan in sang mara rilwa tong trai mol chung chuan kan in rak vu le tan ta eng ber nge ka dil po ka chiangam to lo lalpa min puiro ti kha ka thu pui ani top mai ka vanesia min nung bek mi alo chuan fi som ni don lai mai chu kan tol ma ve ta hlau maya chuta motor chu ka thiam lo lo ta athile tupa ma se loma wangin ka tho huai sin kan nung lama motor chu min lo zui nai vak palang ti ka hlau ema wangin min lo zui nai lutuk lo tura juk au tu min ka le hoi wata min lo zui nai lo na sa ka hlau na ai ma in an ma nin min hlau na khana sa jok dai an din na nga ya chuan an lo la ding thap hloma min nai hlau tlat to alom ma se min non din nai chin lo wa ka lom sia kha ha hi pasoi ka cha ka nia fi somvel malama ka tola motora thiduta chumi chen zet don lai chu nung lama ka tol le thlale chu tiang reng chuan voili voi nga lai chu ka ti ton ta zaka chuta an zet zong kapu ni man trep ngai dan chu ani talo rui thei thil ka khoi loi ti te ka oi lo reng motor khal po ilo thiam lo to pani hi mi pa ngai po hi ini chi amoni le het min thai tu em ni ding ro ka chuangam to lovania ka chuk don rang lutuk chuan kong khara honga
azuang chuak petek ngal nok noka palian pui upalam to le ngal khatiang em a acherang kha kala mungai mi alo ma se bedong thei kanilo rivung vung chung chuan malam chu kapan ve le ta reta kong sira chuan kapulung oilo la chu alo rive hup boka kan hmunom ngang ni turani mi pon min en thap to ko khom hi an ngai lo reng an nui deuh thu loma an pung tual mai le ngal kamalo ka chuan kong pui dang alo oma chhozonga velama in herkwal cholangai zui le ngal chulai hmuna chuan reife nunglam le malama kan tol kwal ton zaka avahan reomin avahan za thlak te lul em kamotor la chu asuduta athile dai zel mai boxi kila in ka hep nung ve reng bok traffic police chuan min man palang ti hlau takin government rude deka ani ngei po chu alo nui thu to min lain na ti ero chu amit menga chuan government man thova kabul vela motor chu alo pharding vek chance min peni chance ro pui tak ma se mo kain thlarung tak zet chuta driver pakhat chu motor atangin alo chuka kabula chuan ron ding hnain jam reng su manhmo mi alo lamo uluk tak le film khur takhan tila adik mayang dam da pinaron tia chuta le uluk le film khur tak chuan kan ti thale a ma se kariru chu aman moina jam khop mai ka beng dai zo mul lovani voi ni ve ka ti non le nu chuan kain herrem dik ve theita a rang takin kapu chu ka va en vat ka chuangam to teu lo mai ti khan tlan chonal nal ro step atangin kein kalo chho mayang chulai mun chu chua san vat ka du to ema wangin arang tak chuan ka phit chuak ta ngala kema chuan ka tlan chho ve ta vut mai motor atanga chuka zaidam taka min ron fui tupa kha han chi bai noka choya hial som ka du te lul nen ka buaina bok kha ron thleng le palang ti ka hlau sia wangin ding to lem lo chuan ka tlan zui ta zela kong koi ka liam trep ka pu in phim khurang che itai rang lawange han tai rang vai te motor kha kan la uyania aron lati liam vau ri chu ka hele rama buena dang tok to em lo chuan an in ko thleng chu kain khal thleng ve te ram kapu po chu ron thleng chop chil ve mai bok ho tu pa nu pui ni om tak kapi felkati deuh mai khan min lo chhon ngal vara enge in an om ipu du zong te chu ini melem aron tinui vara ke chuan mel dur deuh takin a ka helo le kapi kalau tirimota kapu chu hati hriat takin ala tho huam benge serundung katum nge ru saru zo heti chen hi ka thleng to alom le ti in min chan le dan tur ngai tu thiam to tho maila atop nan tal ti in be se nei tamlo tak chung chuan kapu engtin nge ni don ti in kan zo le rama ani chuan lai chona ve thuaka ading chuta akor hak lai chu lum ti wanga keu kau pa chuan lova hole ari phot mai te aron ti ta thlo ta kapi te reuh chuan an kot zol thlenga minon thla chua pa chuan avan zia lovin avan poi ve o ifel te lul nen han thok theila thatur lo injir bel le deula entika emo chuan kan la in chhor thei mai thesin tiro ti in mina thla chuak ta rama nu thatak zong awa han ni chiang te reng em in ka thlen le nu chuan ka ruma lutin ka khuma chuan ka mutlopa ka taksa te chu ka tanna satlua ta khan lo rol deuh thu min ka ria ka thil ton le abo ruak vel chu ka ngai tu let le a ka zak lutuk chu ka blanket chuan ka in lukhup ta dai maya atop ta